Awle, ka thawnthu sawi lo ngaithlatute a hmasaiin chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Fahrah unau khawngaihthlak tak mai te leh an magic kawr fual chanchin ngaihnawm tak mai ka lo sawi dawn a ni. Tumkhat chu fairy pahnihte hian An magic kawr bah fual chu tu hnenah nge an pek ang tih an lo sawi dun a. Thutlukna an siam theih mai tak lovah chuan fairy pakhat zawk chuan a bula mi hnenah chuan heti hian i ti mai teh ang, he magic kawr bah fual hi hmun hrang hrangah i keng kual ang a, tichuan mi lungngai tak leh hrehawm taka lo awm i hmuh veleh chu mi hnenah chuan i pe mai dawn nia tiin a hrilh ta a. Tichuan, chu fairy chu magic kawr fual a pek tur dik tak chu a zawn hmuh theihna turin hmun tinrengah chuan a kal kual ta a. Hun rei taka a kal kual vel hnuah chuan nulen khawpawnah chuan hmeichhe naupang te reuh te mai hi buhpawl chungah muin lungngai takin a lo tap keuh keuh mai lai chu a va hmu ta a. Fairy chu a bulah chuan va kalin a hnenah chuan, Engati nge lungngai taka i ṭah mai le? tiin a chhan a han zawt ta a. Chu hmeichhe naupang te chu lo hawi chhuakin Fairy hnenah chuan, Ka nu leh pa te ka ngai em a tin ni? Anni chuan min boral san tawh a, tiin a rawn sawi ta reuh va. Fairy chuan lainat hmel tak mai a lo en chungin, Aw, a ni maw? Pawi ka van ti tehlul em ve aw? Kei pawhin i nu leh pa te chu ka ko kir sak thei bik hauh lo che a. Amaherawh chu he thil pek hi ka pe thei thung che ni. Hei hi magic kawr bah fual a ni a, a neitu leh a hatu chu an duhthusam te a tihhlawhtlin chak zel thei dawn a ni. Chuan midang mi tu emaw hnenah i hawh tir emaw, tihpalh thil thua an lo ha ve emaw, an lo khawih palh a nih pawhin an duhthusam te chu magic kawr bah fual hmang hian tihhlawhtlinin a awm ve zel bawk dawn a ni tiin a sawi ta a. Chutia Fairy in a han sawi ve leh chuan hmeichhe naupang te chu hlim hmel takin a lo hawi chhuak a. Anih chuan tunah la la hian duhthu chu ka zam thei nghal ang em? tiin a lo zawt a. Fairy chuan Aw teh reng mai, mahse i duhthu zam tur chu uluk deuhin i ngaihtuah hmasa dawn a nia tiin a lo chhang a. Tichuan, hmeichhe naupang te chuan chu magic kawr bah fual chu a ha a, tichuan a mit chu chhingin duhthu chu a han sam ta a. Tun atang chuan ka nunah hian eng thil pawh lo thleng mah se, hlim tak leh fing taka awm reng theih ka duh ni, tiin a sawi ta a. Fairy chuan lo nuih var var chungin, Duhthusam tha tak mai a nih kha, ka chhuang hle mai che, a lo ti a. Chuta tang chuan chu fahrah naupang, hmeichhe naupang te reuh te mai Fluffy chu a lo hlim ta em em mai a. Chu chu a unaupa nena anmahni enkawl tunu chuan a hmuh chuan maka tiin a ngaihna a hre lo hle a, Fluff, Engati nge i hlim tak em em mai le? Khati khan te kual te kual te chu a ni lo chuan a hun takah nulen chu kan thleng thei lo palh ange a lo ti a. Fluffy chuan engtin mah a lo chhang lem lo va. Amaherawh chu anmahni enkawl tunu chuan chutiang chuan lo hau deuh mah se tun tumah hi chuan mak deuh maiin a lungngaih phah ta reng reng lo va ni. Anmahni enkawl tunu chu a kalsawn ve leh chuan Fluffy unaupa chu Fluffy bulah chuan lo kalin a rawn hrilh ru ta sa sa mai a. Fluff, i chungah hian eng thil nge thleng ta a? Engati nge i va hlimin i van phur ta em em ve? Chuan hei hi eng thil nge ni? tiin magic kawr bah fual chu a han kawk a. Chu a thuruk chu mi tumahin la hre ve lo se a duh vang chuan Fluffy chuan a unaupa chu zawi tein a han hrilh ru ve leh ta sa sa a, Nangmah chauhin he thu hi i hre tur a ni. Hei hi magic kawr bah fual niin Fairy in min pek a ni a, he thil hian duhthusam te tihhlawhtlin theihna a nei a ni, tiin a unaupa chu a hrilh ve ta a. Tichuan, chumi hnuah chuan an kalna hmun tur nulen lam pan chuan an kal chhunzawm leh ta zel a. Hun engemaw chen an kal leh hnuah chuan Nulen khawchhung chu an lut ve ta a ni. Nulen khawpui chhunga an han luh chuan mite chu a indawt te te hian an lo intlar a. Fluffy te unau leh an nutei pawh chu mite hnungah chuan an intlar ve ta a. Vengtu sipai pakhat chu lo au loh lovin khawngaihin a mal te te khan intlar ang cheu u. Hei hi a pawimawh teh mai a nia, tiin mite hnenah chuan a lo sawi a. Vengtu sipai ho bulah chuan mi zahawm hmel tak tak mai te chu lo ding vein anni chuan mi chu a indawt te tein an lo chhiar zel a. Chutih lai chuan Fluffy unaupa chuan Fluffy hnenah chuan, I magic kawr bah fual chu ka lo hmang ve thei angem? tiin a lo dil ve leh sa sa a. Fluffy chuan, Aw, tih reng mai, mahse duhthu i zam dawn hunah chuan i duhthu zam tur chu ngaihtuah uluk hle ang che, tiin a lo hrilh a. Sipaite chuan mite chu a indawt te te a intar turin an lo la hrilh zel a. Roreltu ni awm tak mai, mi zahawm hmel tak tak mai te pawh chuan mite chu an lo la chhiar ve reng a. Fluffy te unau hun pawh chu a lo thleng ve ta a. Roreltu ni awm tak mai mi pakhat chuan Li ngana, li rukna, li sarihna tia sawiin Fluffy unaupa chu a rawn vuan ta a. Sawmli pasarihna, sawmli pasarihna tiin vawi hnih lai mai chu a han sawi nawn zui leh nghal bawk a. Midang pahnihte pawh chuan Fluffy unaupa chu rawn dinhual ve lehin an vai mai chuan an hlim hmel em em mai leh nghal a. Fluffy leh a unaupa chuan an awm dan chu mak an tiin a ngaihna an hre lo hle a. Fluffy unaupa chuan enge thil awmzia hi tiin a han sawi chhuak ta ringawt mai a. Pakhat chuan Fluffy unaupa hnenah chuan Chibai le Lalber, tunah chuan kan lal thar hi chibai buk rawh u le tiin mipui ho lam chu hawiin ring takin a au ta a. Chu veleh chuan mipui hote chu lo au rualin, Nulen ram lal thar dam reng rawh se, Nulen ram lal thar dam reng rawh se, tiin an au rual ta thup thup a. Chutih lai chuan Lal Sakawr Tawlai lir hi chulai hmunah chuan a rawn thleng ve nghal a. Mi pakhat chuan Fluffy unaupa hnenah chuan, Lalber, hei hi nangmah leh nangmah hnung rawn zuitu chuanna tur hi ni e, tiin a hrilh a. Fluffy unaupa chuan a hnenah chuan, Ka unaunu Fluffy nih hi, tiin a lo inhmel hriat tir nghal a. Chu veleh chuan chu pa chu ring taka au lehin, Chibai le, Lalfanu zahawm, Tunah chuan Lal fanu hi chibai buk ve leh rawh u le tiin mipui te lamah chuan a han au leh ta a. Mipui ho chuan Lal fanu dam reng rawh se tiin an lo au rual ve leh nghal a. Tichuan chumi hnuah chuan Fluffy leh a unaupa Bata te chu Lal sakawr tawlai lirah chuan an chuang ta a. Lal inchhungah chuan an hruai lut ta a ni. Tichuan, Bada leh Fluffy te chu an unau chuan Lalthutthlengah chuan an thut dun tir ta a. Chutiang thil an chunga lo thleng ta thut mai chu an unau chuan a ngaihna an hre lovin an mang ang ru deuh hle mai a. Chu chu lo hrethiamin Councillor pakhat chuan thil awmzia a rawn sawi fiah ta a. An lal chuan fa a neih loh avangin an lal chu a boral hnuah chuan lal thutthleng rochuntu tur tumah an awm ta lo va. Chuvang chuan an lal a boral atanga chhiar a, ni thum nia Nulen khaw chhunga lo lut te chu a indawt te tein lo chhiar tur tiin thutlukna an siam ta a. Chuta lo lut zinga a sawmli pasarihna chu mi tu pawh ni se, naupang a ni emaw, hmeichhia a ni emaw, an lal thar atan chuan ruat tur a ni tiin dan an lo siam hi a lo ni a. Bata chu chumi ni a nulen khaw chhunga lut zingah chuan sawmli pasarihna chiah chiah a nih vang chuan an lal thar atan chuan an lo puang ta nghal a ni. Chu thu chu a han hriat chuan Bata chuan an hnenah chuan, Mahse, kei chu lal ka ni thei lovang. Kei ai chuan ka unaunu Fluffy hi a fing zawk a. Chuvangin amah hi Lalnu atan siam mai rawh u, a lo ti vat a. Mahse, Councillor pakhat chuan Bata hnenah chuan, Chutiang chuan kan ti ngawt thei lo atin ni. I unaunu chu nangmah aia fing zawk pawh lo ni se. Nangmah hi vawiin nia Nulen khaw chhunga lo lut zingah chuan 17 na chiah i nih vangin nangmah kher hi roreltuah chuan kan ruat che a ngai a ni, tiin a lo chhang a. Chutia an lo sawi leh zel tak si ah chuan Bata chuan Lalni chu huphurh awm ti hle mah se hnial ngaihna a hre ta lo a ni. Chumi hnuah chuan Bata leh Fluffy te chu pindan ropui leh nuam em em maiah chuan an hruai lut ta a. Bata chuan a unaunu Fluffy hnenah chuan, Engtin nge maw kan tih tak ang le? Roreltu nia thu han pek vel chu a nuam phianin ka ring a, mahse, Lal nihna dinhmun han chelh chu thil hahthlak tak a nih ka ring bawk si. Mawhphurhna hlen chhuah tur tam tak a awm ngei dawn a. Chumi chu ka ngaihtuah erawh chuan Lal nih hi ka chak lo a ni, tiin a sawi ta a. A unaunu Fluffy chuan, Hlawh i hmuhna angah ngai mai rawh, tiin a lo hrilh a. Bata chuan a thusawi awmzia chu a lo hriatthiam loh em avang chuan, Engei sawi awmzia chu? tiin a lo zawt a. Fluffy chuan, Ka pa thusawi te kha i hre tawh lo em ni? Hlawh kan duh nih chuan a man kan pek ve a ngai alawm. Lal nih i duh nih chuan Lalina a ken tel mawhphurhna te chu i hlen chhuah ngei ngei a ngai a ni, tiin a lo hrilhfiah a. Bata chuan, Awle, a tha e. Mahse, Lal mawhphurhna te ka hlen chhuahna tur kawngah chuan min pui ve ngei ngei ang che aw, chu chu min tiam rawh, a han ti a. Fluffy chuan, Awle tehreng mai, ka tanpui zel dawn che lawm, a lo ti a. Bata chuan, A nih leh, kan nute hi engtin nge kan tih leh zel dawn? Taninah kan khung mai dawn em ni ang? tiin a han rawn leh a. Fluffy chuan, Ni lo ve, chutiang chuan ni lo ve. Kan nute hi a chang chuan kan lakah khirin a mizia te hriatthiam harsa viau thin mahse, Kan nu leh pa ten min boral chan hnua min lo enkawltu a ni miau alawm. Chuvang chuan dinhmun tha a kan din ve tak ve leh a, thlauhthlak leh daih chu thil dik a ni lo a ni. Kan hnenah hian hlim tak leh thlamuang takin cheng ve rawh se, a lo ti a. Tichuan, an unau chuan tang duhnin Lalina a tih tur leh mawhphurhna hrang hrangte chu an zir dun ta a. An hun awlah te chuan inkhuallemna thil chi hrang hrang te chu khalh dunin hlim tak leh nuam ti takin Lalina chuan an nun chu an hmang chho tan ta ni. Chutia nuam an lo tih chhoh tak em avang chuan tunah chuan an magic kawr bah fual chungchang pawh chu an lo hre chang vak tawh lo va. Fluffy chuan thawmhnaw khaina hmunah chuan khai thain tunah chuan duhthu zam nan pawh a hmang tawh ngai lo a ni. Nikhat chu an nutei chu Fluffy bulah chuan a lo kal a, a kawr bah fual zinga pakhat chu hakhaw atan a rawn dil ta a. Fluffy chuan a kawr khaina bawm chu lo kawkin, Sawta mi saw i duh ber va thlang mai rawh, tiin a lo hrilh a. Fluffy nute i Riveti chuan Fluffy kawr khaina bawm chu hawng a, a han en vang vang hnuah chuan magic kawr bah fual chu a thlang ta a ni. Tichuan Riveti chu magic kawr bah fual ha chung chuan khawlaiah a kal chhuak ta a. Kawtthler pakhat a va thlen chuan chulai hmunah chuan mipui an lo tam em avangin a kal sawt thei ta reng reng lo va. Thla a nei a, helai hmun mipui tam tak awmkhawmna hmun hi thlawh kan daih theih ka van chak em aw tiin duhthu a sam ta a. Chutia a han sawi zawh veleh chuan a beisei lo em em maiin thla a rawn nei ta tak tak a. A tirah chuan a hlauthawng deuh hle a, mahse boruaka a han thlawh kual vel takah chuan nuam a tiin a hlim ta em em mai a. Thla ka nei e, tunah chuan ka thlawk thei ta, tiin hlim takin a ṭe teng tung mai a. Chulai hmuna awm mipui ho chuan mak tiin an lo thlir thap mai bawk a. Chutia mihring thlawk thei an han hmu chu mak an tiin hmuhnawm ti takin an thlir dauh dauh mai hlawm a ni. Chu thu chu reilote ah chuan Nulen khaw chhungah chuan a darh chhuak nghal vat a, Fluffy leh a unaupa Bata te pawh chuan an lo hre ve ta a. Anni erawh chuan mak an lo ti ve lem lo va. A chhan chu an nute Rivete chuan an magic kawr bah fual chu a lo ha chhuak ta ni tih an hrethiam nghal a ni. Rivete chu Fluffy leh Bata-te pindanah chuan thlawk lutin thla a neih avanga a hlimzia leh nuam a tihzia te an hnenah chuan a sawi deuh chul a. Chumi hnuah chuan pindan atang chuan thlawk chhuak lehin hmun hrang hrangah te hlim tak leh nuam ti em emin a thlawk kual vel a. Nakinah chuan Councillor pakhat chu tawkin a hnenah chuan Lal fanu Flavi hnenah kawr fual chu lo pek chak tur a ngenin a haw tir avanga a lawm thu te lo hrilh sak bawk turin a ngen ta a. Councillor chuan Riveti hnenah chuan a duh ang chuan a lo tihsak ngei tur thu a hrilh a. Tichuan Riveti chuan Councillor chu kawr bah fual chu a han hak tir a. Tichuan hlim tak leh nuam ti em emin a thla nen chuan a thlawk chhuak leh ta a ni. Amaherawh chu Fluffy leh Pata te pindana a va kal chuan Anni chu an lo awm loh avangin Councillor chu Lal Inhuanah chuan a kal chhuak leh ta ringawt a. Chutah chuan thingkunga theirah tui hnai tak mai lo awm chu hmuhin lawh tumin a han ban a. Mahse, a awmna chu a lo san deuh em avang chuan a ban phak ta lo va. Chutah chuan lunghnur em em maiin duhthu a sam ta a. Ban sei tak nei ni lang chuan khilaia theirah khi ka lo thei mai tur, ban sei tak neih ka van chak tak em? tiin a sawi ta a. Chu thu chu a han sawi zawh veleh chuan a duhthusam chu a takah lo changin a ban chu a rawn sei ta vak mai a. Chu thingkung sang taka rah theirah chu awlsam tein a lo thei ta a ni. Councillor chuan a chunga thil thleng chu mak a tiin a hlim ta hle mai a. Chumi hnuah pawh chuan dawhkana lehkhabu a dah chu awlsam tein a ban sei tak chuan a va la leh ta mai a. Chutih lai chuan a bulah chuan ui hi a lo tlanin Councillor chuan man a han tum a. Mahse ui chu tlan chak em avang chuan a um phak ta lo va. Ui a umna lama magic kawr bah fual a thlauh chu chhar lehin a darah chuan a han bat a. Tichuan hah avanga thu hlawi hlawi chungin a sira thutthlengah chuan a thu ta a. Chutih lai chuan ui chu a lamah chuan lo tlan let lehin a rawn bauh ta vak vak a. Councillor chuan ui chu lo en chungin, Eng thu nge mawi sawi ve dawn chu le? I aw hre theih ni ilang chuan kan inbe thei tur hi nia, mihring angin tawng ve thei la ka ti hle mai, tiin duhthu a han sam leh ta a. Chutah chuan le, a duhthusam chu a takah lo chang lehin chu ui chu a rawn tawng chhuak ta mai a. Councillor hnenah chuan, Ka duh reng vanga tlan ka ni hleinem. Exercise lak i mamawh em avangin min um turin ka siam ta che nih kha, tiin a rawn sawi ta a. Chutia ui tawng ri a han hriat veleh chuan Councillor chuan mak ti em em a lo en chungin, Tunah khan i tawng i lu, i tawng thei tak tak em ni? tiin a lo zawt a. Ui chuan, Aw ni e, ka tawng thei alawm, tiin a lo chhang a. Tichuan, chung a chunga thil thleng te vanga mak tih leh hlim em em chung chuan Councillor chu Lal inchhungah chuan a lut ta a. A hlim em avang chuan Magic kawr bah fual pawh chu a lo hre chang ve leh tawh bik lo va, a thutna chuan a kalsan ta mai a. A kalsan hnu lawkah chuan chu Lalrama an sum enkawltu ber chu chulai hmunah chuan lo kal ve lehin Magic kawr bah fual chu a rawn thut ta a. Mahse amah chuan a thut a ni tih pawh a inhre chuang lo va. Tichuan a sum bawm ruak tak mai chu en chungin mitin mai hian bill te buaipuiin sum an rawn la chhuak char char reng mai a. Sum lah hi a ral chak em em mai si. A tulna apiangah hman chhuah reng ni mah se, he lal chhungkaw sum bawm hi englai mah a phai thei tawh lo turin lo khat reng se ka van ti tak em tiin duhthu a zam ta a. Chutia duhthu a han sam zawh veleh chuan mak deuh maiin chu pawisa dahna bawm ruak tawh tak mai chu rangkachak pawisa thir tam em em maiin a lo khat ta thur mai a. Makti leh hlim em em chungin pawisa ip chu a la a, lal inchhungah chuan a lut ve leh ta a. Magic kawr bah fual pawh chu a awm a ni tih reng reng a hre chuang lo va, a kalsan ve leh ta mai a. Lal inchhunga a luh hnu rei lo te ah chuan Fluffy leh Bata te chu chulai hmunah chuan rawn in umin an lo thleng ve chiah a. Fluffy chuan thuthlenga magic kawr bah fual lo awm reng mai chu hmuhin a bulah chuan a ding ta a. Hei chu ka magic kawr bah fual kha a nih dawn hi. Nute Riveti chuan helai hmunah hian a hnutchhiah ngawt mai tihna ni maw? A van fimkhur lo ve mawle. Tunah chuan ka silver wardrobe ah ka dah chhang a, ka kalh hmak tawng a. Tuman awlsam taka an lak mai mai thei tawh lohna turin a chahbi chu ka nghawngah ka awrh tlat tawh bawk dawn a ni, a ti a. Tichuan, magic kawr bahfual chu laiin uluk takin a dah tha ta a ni. Fluffy te unauin fing taka ro an relna vang leh an thawhpui te, councillor te, lalsum enkawltu te leh midang mi pawimawh tak tak te pawhin a inthurual taka ram tana ro an relna hnuaiah chuan Nulen Lalram chu tunah chuan a hma zawng aiin a lo hausa chak ta em em mai a. Mipuite pawhin nuam an tiin mitin chu an hlim tlang hle ni. Nulen Lalram a lo ropui leh a lo thang duang ta em em mai te, an lal leh an lal fanu chungchang te chu Ix Lalram Lalnu, Lalnu Zikzi chuan a lo hre ve ta a. An magic kawr bah fual chu an Lalram a lo ropui leh a lo hausak tak chhanah chuan ngaiin an hnen atang chuan laksak a duh ta a. Chuvang chuan Nulen Lalram chu bei turin a sipai rual tam tak nen chuan Nulen ram chu an rawn pan ta mup mup mai a ni. Amaherawh chu Nulen Lalram tan chuan an ni lo hneh chu thil harsa a lo ni reng reng lo va. Lalnu Zikzi leh a sipai hote anmahni epa an lo din veleh chuan Councillor chuan duhthu samin, Lalnu Zikzi leh a sipai hote khu kan hneh vek theihna turin an sipai General zawng zawng te saw man a, tanin a dah theih ka van duh tak em? tiin duhthu a sam ta a. Chutia a sawi zawh rual rual chuan a ban chu lo intisei leh vakin awlsam tein sipai General te chu a man ta a. Chutah chuan Lalnu Zikzi leh a sipai hote chu an chi ai tan ta a. Amaherawh chu inhnuh duh erawh an la tum bik chuang lo va. Councillor chuan duhthu sam nawn lehin chuan uite hi an zingah chuan va kal se, an zavai mai chuan chi ai leh thlabar takin siam se ka duh ni tiin a han sawi leh ta a. Chu veleh chuan ui chu Lalnu Zikzi-i sipai hote karah chuan va tlan lutin, Tunah hian intlawm sa der tawh ni, tiin a han sawi ta a. Sipai ho chuan a aw chu lo hre mah se, ui chu an hmu thei si lo va. Chuvang chuan hlauh hmel em em ah hian, Tunge ni tuna lo tawng kha? tiin an han hawi kual vel a. Chutah chuan ui chu lo tawng chhuak lehin, Keimah ka ni e. Chuan tunah hian in ram lamah in let leh nghal vat a nih loh chuan magic kawr bah fualin in vai hian a rawn bei cheu ang a, a nuai ral vek mai dawn cheu a ni, tiin a han sawi thai leh ta a. Chu thu chu an han hriat ve leh chuan Lalnu Zikzi sipai ho zawng zawng chu hlau leh thlabar em em in anmahni ram lam pan chuan an tlan chhe hawng ta vek mai a ni. Chutia a sipai ho zawng zawng ten an tlan haw san tak vek avang chuan Lalnu Zikzi pawh chuan tlawm nih chu hreh hle mahse hawng lo thei a ni ta bik lova. Lunghnur em em in an Lalram lam pan chuan a sakawr chungah chuan chuangin a let ve leh ta hnak hnak a. An Lalram lam pana a kal mek lai chuan a tui hal tawh vang chuan lui pakhat kiangah chuan a chawl ta a. Tui chu in tuma a han kun ve leh chuan lui chhung atang chuan awle lian em em mai hi lo chhuakin a rawn tap ta hluam hluam mai a. Lalnu Zikzi chuan makti taka en lai chuan a sir lehlama mupui lungchhe taka lo tap lai chu a va hmu zui leh ta bawk a. Lalnu Zikzi chuan an pahnih chuan entawnin engvanga tap ngen nih chu a han zawt a. Awle chuan la tap deuh hluam hluam chung chuan khilai thingkunga sava bu khi ka duh ni tiin a lo chhang a. Lalnu Zikzi chuan sava bu chu eng atana duh ngei ni tiin a lo zawt a. Awle chuan ih duh chhan vak chu ka nei chuang lo va, ka neih loh vang chauh a duh ka ni e tiin a lo chhang leh a. Lalnu Zikzi chuan mupui lam chu hawi lehin chuan nang ve thung eng nge ṭah chhan ni ve le tiin a han zawt ve leh a. Mupui chuan tuipui chhung thuk tak a awm tikep lung a duh thu Lalnu Zikzi chu a lo hrilh ve leh a. Lalnu Zikzi chuan chu chu engvang a duh nge nih a han zawh ve leh chuan ani pawh chuan thil dang vang ni lovin a neih loh vang chauha chu thil chu duh nih thu a lo sawi ve leh ni. Lalnu Zikzi chuan an hnenah chuan In pahnih hian in ah deuh a ni lo maw? a han ti a. Chu veleh chuan Awle chuan, Ni lo ve, keimahni chauh hi midang ten an nei avang mai a, mamawh vang pawh ni lem lo va, mi thil neih awttu awm chhun kan ni hleinem, a lo ti a. Mupui pawh chuan lo sawi chhunzawm ve leh nghalin, Miten an sawi kan lo hriat dan chuan Lalnu Zikzi pawhin Magic kawr bah fual chu Nulen ramin an nei tih a hriat vangin a mamawh vang pawh ni miah lovin chhuhsak tumin a run a ni tiin an sawi kan lo hre ve chiah a ni tiin a rawn sawi ve leh ta a. Chutah chuan Lalnu Zikzi chuan a thil tih a thlak zia chu a hre chhuak ve ta chiah a ni. Chumi hnuah chuan Lalnu Zikzi chu an lalramah chuan let lehin chuta tang chuan dik tak leh fing takin a lalramah chuan ro a rel a. A lalram pawh chuan hma a lo sawnin tun hma zawng ai pawhin a lo ropui leh zual tawh a ni.